Pasalțha Thangchhunga Bung-12 na ziak tu LR khiangte ate a atuk zing tuk chuan ei khama chuan lo halna lama kal tur te chu ko chwa lampan chuan an chwa khom chak chaka ram wachal deuh te chu silai nin kalin Thangchhunga te thian thumpo silai hol chuak ve in ko chwa lam chu an pana an kim tlan chuan wa chap lampan chuan an chuak ta a amun an thlen chuan han insem dar ngal sung sunga lo mong lama pa ho asir ton tonali alulama nen silai kengten ramsa lo hal thom chia a ron tlan chetur te an lo chang ran boka pa ho lo hal chak to chu an za zek zek to ani chuti lai chuan alulama tangin an ron dep chan ta a alulama mi te munrem lama anin saseng zo chuan asir ton tona tangin an ron ti vele a asir lampanga omte pon in saseng zo chuan among lama tangin an han hal ve ta ale mei al alai an han in to khom chia chu apui khop mai mei al chu anin pang ozial mup maya athom chu arap thlak lam lek lek ani chutia mei pui thom chia a satlan chia te chu silai kengten an kapani ti hriat takin silai chu akhat tokin a puak le thuai thina an mei kong sialina zir boka wa bak chu kang lovin an lom ema wa chap chu kang zo thokhat to in thingmut khuvung vung ti lo chu mei dang chuak mu tur po a ommang lova satlan chuak lo chang ho po ron chuak khomin sangal saza sakhi sajukle sadangte an lo kap nuala an lo hal kang zo to chu thlir le in kang war an han mu chuan an hlim hlom hle ani an saka te chu munrema da khomin an chan ngal sok soka an chan zo chuan voi khat ei theu tura in semin kholam pan chuan an kalta a Thangchhunga po ina thlen chuan apa chuan an lo hala kang tha em ti chu alo zot thuaya Thangchhunga chuan a kang tha khop mai mangkho tura loipo a omlo rin aina kang tha hloma ti pa in aip te puya chang chuan asa a chu aphora apa chuan chuti chu kumin chu kan khotan chuan kum that kumani don chu avalom omve o alo ti a zing khwa alo war chuan ma taka thawin Thangchhunga te pa fa chu atul ang te thok tur chuan an chuak ta a kot chua an thlen phei chuan midang te po lo om nual to in kang war lampan chuan an kalta dia an lo wa na mual an thlen phei chuan rin ai takin alo kang thale la taka mani lo tur lam theu chu panin lian nga ka te pa fa po an lo lampan chuan an kalve a an lo hi atop bera omani a an thlen chuan an chofun te chu thlam sakna tur hmuna an ruata chuan an da a thil dang te nen ti chuan thlai chi an ken ang te thlak tur chuan an kal le ngala thlai chi te an thlak zo chuan cholpo choi lovin thlam man ruwa vel la tur chuan wawlama an lut le ngala thlam man ruwa tur te chu la zo le thuain lo lai taka munrem si zol deuh laia chuan an han rel le zunga chofak alo hun meu chuan an thlam rel chu an zo thokhat ani der to a an mabak chu achung le abang chi anita Thangchhunga chu wawlama lut le in thlam bang tur mau te chu zuksat le in adai tur om vela sa khol chuan an thlam rel na lampan chuan chhun chofak turina chhole ta a chote an fak zol chuan reilote thuha damin thlam sak chhun zom an tum lai tak chuan an lo lulama tang chuan hlau nei ti hriat takin sazuk tuai chu an lampan chuan bakleng in a ron tlan thlachiam maya a hnung loka chuan sakei tlasang rual tur om vel hian a ron chu ni in Thangchhunga chuan silai chu ngal vatin ka atum tamaya ma se pa chuan sakei kap tur chuan titazoka sazuk chuan than puya ngai ni ti hriat takin an pa fabula chuan a ron thleng chop chila lian nga ka te pa fa chuan mak an han ti khopa sazuk la chuan ala ron nek tual le ngala an chak loka
sakei la chu arum chur mai bok si a Thangchhunga chuan chu sakei kol shong tak chu ka tumina tin ta a chhun pachanga le ngal chutianga sakei ron ngam patak mai chu makan ti hial zoka sajukla lian nga ka bula thamwang taka abok ta hle chu thil oi omwani su ma se thamwang takina bok miao si a Thangchhunga chuan sakei chu an kap ta pop maya afu chianga ni ti hria takin thole tur omlo chuan a omna nga chuan a thal dera chutia sakei berathi ta ka chuan sajukpo tho thurin lian nga ka te pa fa chu enwang wangin vawlam pan chuan thamwang takina kalta a Thangchhunga kap chak lu tuk chuan an tin le wai china apa in ka phal hek lo le kapa antile he ho china lian nga ka churon tong thuai hin chanpui be sein min ron panta a chutina na chu andun kan zo atura lom mishing te po chanpui nga in min lo pan ang tho hian ramsa te po hi an ni ve thawasin hetianga chanpui be sei shing mi te ron pan chot thi anwang te anya kan hum ramsa reng chuan min chanpui let fawanya ati a an sakei ka hlum tak chu eitlak heklo an vawlama zon thla in an phum ta rengota sadang ten an khoilo nan ti in lungin an del phuile veka vawlama Thangchhunga mau sa chu pule ngalin an thlam rel na lampan chuan an chhole ta a Thangchhunga te pon bu tu zo ve to in an online alo ni bok nen ramlama an chian hawin an tap chota in swal te po an lazir chhauzel bok nen nu chui dan thlengin an zira thom dim taka kaldan thlengin tuna chuan mel matan chuan mi hlau om an ni to nge yang le ne puya chuan chem a in fei a mang thiama dosanga po chem pui le mau sui zum a mang thiam em boka Thangchhunga ero silai ka ba ka chem pui pahni hi a mang thiam em boka rangpo arang khop mai anni chian ho chu an chaktul tulemo ti tur in an chuan ti arang em boka Pasalçha huai sen tak tan pon be tham fe anni to nge yang le lo thlo te lo hun chho chuan chung tin te chu ramlama an liam le zung to a thauzo piangin la hnu fual deuh te chu an pui le a chung tin ten an zo kim chuan in lama furpui lo thlen tak ma in an in te chuan han thom thale zunga ngalbual khwa po an lal thatna le fin na zara punlam an pan chhove zel boka re theile hausa mei thai le pachia te chenin an in lungrual mani ngalbual khwa chuan mi khwal nein chung an mi khwal te chuan an zinna lam hal khapoi kho pakhata lusei kho shang dingle to lo tura chimi biar an tum thu an soi chu an lal le khon bol te hna an shila lal le upa te benga ver tazar mai chung mi khwal te chu chiang le zwala soi turin an han zot le a an ni chuan chip chiar takin an shila atop lama chuan he abul tum tu ber chu hal khapoi kholian ber thing tumlal phung khupale an pasalcha kum oi thalam deuh to phung chiala an ni a hal khapoi khoshang te chu an in pun khom to ani ti an han soi chuan lal le khonbol upa te chu abara khai chiang khop mai lal chuan ani chuan keini lusei khoshang te po hi chumi lo erle tur chuan kan in po acha vat angai don ani chu ati a mi khwal te hne na lom thu te soin anni po an thlen na tur ko mu turin tlang aw pa te nen chuan an chuak ta a lal do khar chuan na upa te hne na naktu ka changin kan lu sei pui te khoshanga lamkal intir ngali la acha ang muang le kan omlai hian chiao ral poi te hi ron lang thut theyan ni si a kan lo in po acha lok angai ani chuti ani lo zongin kan chan a che thei tlatani ati a upa te po chuan tha an lo ti hle maya tlang aw pa ron le le cha po chu
nang mong zanga zolbuk ka izukal le lok do nem niang alo ti nga la tlang a pa po eng ma soilem lo chuan zolbuk lampan chuan a kal zui nga la azuk thlen chuan tlang wal ho chu an lo la om kim thapa chutia an tlang a pa ron lang ta chu an shila hai hle a tlang a pa chuan valupa sang thanga chu lal in lamakal turin an ti a sang thanga po chuan engma soilem lo chuan tlang au pa chu azui chuak fe nga la an thlen chuan lal le khombol upa te chu an lo la thubial la ya lal do khara chuan in lo thleng to mo arem lai la ya khan lo thu ve mai ro u khai karon ko tir na chan cheu chu kan lu sei pui te khwa a lamkal in tira tha e kan lo ti dewa kan khwal wal ten hal khapoin lu sei kho sang te run turin an in pun khom mup ti anon soi si a an khopui ber thing tuma anin to khom don ani ome zan in la hian kan lu sei pui te hne na lamkal kan in tir mai do nem niang ati a valupa sang thanga chuan lalpa iti dan tan ani mai ti in alo changa ti chuan lamkal tir turin zolbuk lampan chuan lalle upa te chu an kala an zuk thlen chuan tlangwal ho chuan an lalle upa te an han muthut sumak ti in an lo en hau maya lalpa chuan engkim chiang taka ashil zo nu chuan tlangwal ho te chuan ke ka kalange an ti supa chutia zolbuka an rig lai chuan thang chunga te thian thumpo bo bil an ron bo liam ve chia an lalle upa te an han mule thut chu an shil a hai re a wal upa sang thanga chu ron tongin thang chunga te makti taka an lo om lai chuan thil engkim chu aron shil fai le ta vek maya thang chunga chuan thil ngai to chwa thut te hin a thian nu chwai lo pari thil soi kha a che chuak ta thut mai le hal khapoin lu sei khwa te ti chimit biar tumin an la ron run nge yang chewati kha a she chuak zoka lal do khara chuan chutia an tlangwal ho te in petaka anom chu alom ema tlangwal ho te hne na chuan lom thu te soin wal upa sang thanga hne na chuan lamkal tur te ro tur chuan akuta an da ta a ti chuan lal le khonbol upa te chu zolbuk an chwa san ta a wal upa sang thanga chuan azan la in mun hlade wakal tur te chu atir chhuak ngal zunga an kaldon chuan in to khom na mun tur chu ngal bual khwa ani tur thu in soizel don nia ati a naktuk jing lama chuan khonai deuh a lamkal tur chu chhuak mai se ati a tlangwal zolbuka la om ang te chuan lengi run kai lavin zolbuka chuan kum upalam deuh zolbuk lo leng te ti chu an ngai thla a ral run huna om dan tur te hwai sena chul zia te thian chan thi ngam lu chum ban chum hwama be a chul zia te khoshang sang tlangwalin infin khom tur an ni awanga wal upa te le pasalțha te thu ngai changa oma chul zia te chu an shil mola thang chunga te thian thumpon uluk takin an lo ngai thla a an ni hi atuk jing lama an kho chen om lama kalve tur atan wal upa chuan arwatani ti sang te le an tana thatur thu te an ngai thlak lai chuan leng hon ar aron khwang ta ala ti chuan zolbuk kai kumlama upadeu to te chu an chin ta a atuk khwa lo war chuan thang chunga te thian thumpo walupa sang thangan lam kala atirna lam tur thinglian khwa le tlanglian khwa lam pan chuan an kalta a tun chu me ro chu adana dangzar to a ama ang em kha chuan an cham rei thei to don lavani thang chunga te po khokar konga zan te riak zelin an tumram chu an thleng ve ta a tlang lian khwa chuan lut masa in mi puite chuan thang chunga te thian thum an lo mu chuan an lo chi bai supa ti chuan lal in lampan chuan an kal zui ngala mi puite chuan an hnung lama chuan an zui zela
lal mual an thlen chho chuan lal in lam an pan zui nga la lal inal chuan lu an han di la tlang apa chuan lu tur ati ta ka chuan an ni thian thum chuan in zui lu ta lal le upa ten chu tia thang chhunga te pathum an hmu chuan thutna te chu an han ko hmu nga zung zunga lal fanu thang hniang i chuan thang chhunga mel lo hmu chuan a hlim hle a tongka in soiri lo ma se a che zia a chuan hai rual lovin a hmu thei ome thang chhungan alo nui ver ver chang phei chuan thang hniang i chu azak sen le tran thina a thian te pani chuan anin mel le ral thin chu hai bik heklo le an nui le var thina lal dar chhona chuan enge in du tak le poi hai te a omta emni halo ti a thang chhunga chuan lalpa omla lave thil poi mo deuh ron thlen tur chewa lo kal kan ni a ati a chu thil ber kher chu lal le upa te beng a ver ta zar mai lal dar chhona chuan eng thil nge ni tangai han soi thuai te u alo ti a thang chhunga vek chuan eng kim chu a soi ta veka a top nan heta abul tum tu ber te chu halkha poi lal phung khu pale an Pasalțha ro thap tu na chuan kum wai thalam ni to in phung chiala mole ati a chu thulal le upa ten an han chat chuan an thinarim ema poi haulal zong zong tele lu seilal zong zong ten in mel mak to lo tura thuk an thlun chu an pot satta amo ti in laldar chhona chu alung oi lo hle a chu ti ani zongin ngai ngam taka om mai na chi ani don hau lo mai ka ti ani chuan intika nge ron tho chu an tumle ati a dosa nga chuan lo chang thungin lalpa keini po in kan shebik lova lo in po cha lo khi cha in kan sia a ti hian lu sei kho sang sanga lamkal kan in tir tamai ani ati a lalpa chuan ani mo chu ti chu keini po kan lo in po cha ave ngai don ani chu khoi hmuna nge in hmu khom tur anti a nge puya chuan lo chang ve thungin kan khwa ngal bwala ni ome chawral poi kholama en thlatur bik po kan lal le upa ti chuan an tir ve ngal bok ani ome alo ti a laldar chhona chuan ngal bwal khwa nge in pek na aro pui te e local lo ni ula chuan eng ma kan chedon si lava kan lu sei pui lal tam tak pon an pom tlan nge ka be sei tite u chaupo in chawange tlang awpa nangmong zanga kan khwal u naw te hi an lo chaw hle takang ha zu kha han dom tir te ati a thang chunga chuan lalpa ha lave kan thatwang lai takalom ti in alo chang thuaya ha zu ten dom zo nu chuan eng mote soin anin koma laldar chhona chuan thlenna tur te in nei le to em pithang hne mi te nai nin ngat le don em ni alo ti a thang chunga chuan lalpa min lo shi thiam la riak lawin chwale ngal mai kan tum si a khomwang lawin thing lian khwa kan pan mai ange holama kan ron tlo hole mai don cheunia ati a laldar chhona chuan chuti mai turem ni zan in chu in ja kang chu kan lo ti dewa ma se in thu le alo ti a thang chunga chuan lalpa kan kal le jok mayange ka soi angkhan kan ron holama kan lo tlo pa le mai don cheunia ti in lal fanulam chu an mel zawa lal fanu pon lo mel ve in an nui san mai ti chuan thinglian kholam pan le tur chuan lal in chu an chwa san ta a hun le ni te liam zelin thang chunga te po an khwa an lut le to a khoshang shanga lamkalan tir te po thlengkim to in khotin ten rem an lo ti thu lalle upa ten an hriat chuan an lom ema an ron lan hun tur hriat lo ma se ngal bual khwa te po arukin anin po cha chhomek zela poi khwa lama en thlatura an tir te po lo thlengin anin po cha na sa ani ti en thlatura an tir te chuan an lalle upa te hne na chuan an soya poi ral te pon an run hun tur te chu
poi kho sang tenen a shan pa rel thata tan ti in an soyani ti zong an shia a ma se akha to ka en thlatur in tir zeu chu tha an ti tlanga zanriatian e kham chuan tlangwal ho te chu zolbuk lampanin an kal le ta sanga zolbuka chuan wal upa ti chuan an tlangwal ti hne chuan inglai po a in ring renga om a chul zia te an lo shil mola chutia an rig lai chuan zolbuk kai rondil thoman sheta a wal upa sang thanga chuan lut turin a lo ti thua ya tleirol pahni chuan bo belan ron bo liam ngala arem rema an puan than te chu da tur chuan wal upa sang thanga chuan a lo ti thuaya ngal bwal khowal rwal te chuan zan in chu zolbuk kai thar buan tur kan nei boka avanuam don em an lo sapa leng len ar alo khwan zui ta ka chuan ti tur ma bak nei ranin lengi te run kai tur chuan an chuak ta dia ka thangchhunga te thian thumpo do sanga di rim tur chuan tlang veng lam chuan pan chhauta tlangwal te po zolbuk kai thar in fiam pui tur an nei ani ti sheranin an mong a nget lo tlang kher mai en ve man lo hlawin an zasek to chu ani bere leng hon ar lo khwan meu chuan tuma reng thun thu fual lawin an chuak ngal sapa zolbuk an thlen hlom chuan atu te po an phur tlang te wal upa sang thanga chuan kan zolbuk kai thar pahni zinga khan atu berin nge ma shwai don che ule zan in zet zong avanuam don ve o ati a tlangwal ho lui kara chuan thangchhunga te then om kap sang nge chu aron chuak ta zana abuan pui tur do sa ta chu aron chuak zui ve ngala ukap sanga chuan udo sat min dim deula o ti pa chuan nui sang chungin apuan ven chu asiam thamol mola tlangwal ho lui kara chuan wal upa chuan khaile chan role an ti chuan an virton nga zaka atu ve po chu an la enjoy kang thei si lawa an mai de chu a sen chon to a kha keima do sa ta ti pa a kap sang a vor tu machan alak lai tak chuan be se hau lovin do sa da zok chu khub chen don chuan a kang zoka atang ta zoka avoi ni nan an han chan le a ma se angai te bokin do sa ta chu kang le ta a do sa ta chuan ka hne ngang lo che ani ti in kap sang a chu a chibaya kap sang a chuan udo sat min hla thlema wangin kalom tukania ti in lo changa ti chuan an thutna lam chu an pana wal upa sang thanga chuan kan rol thar te chu in chakhle mai kan khomon tu in lani do ne ati a wal upa sang thanga vek chuan hei zan te rei lam to boka mutzai kan rel mai do nem ni ati a tlangwal ho te po phun noi om lavin an wal upa soi ang chuan mutna puan an kai phara mutzai an rel ta a atuk zing khowara thangchhunga ina zuk thlen chuan a chung te po lo tho to in anu chuan tuk thwan tur alo rel me ka a far nu ero zing tui choi turin alo chuak to a thangchhunga chuan apa silai chu rap chunga tanga la thla in luka puilama chuan kalpuin uluk takin savom shiak a hnoi mola an chen ompa fapa nizan lama zolbuka in buan chakta kapsanga churon kalin uchung kapalian nga ka omem aron ti a thangchunga chuan ome in chunga khan omang enge ni ta a kanin buan chak chu ti ina lo nu varvara engma soi talem lo chuan kapsanga chu in chunga aluta anuwa lo chuak le in thangchunga chuan kapa voin te engei ti vedon alo ti a kapsanga chuan engem ti lawang olen lai te lo ni bok nen thangka kam mai don ni monika ti dewa ati a thangchunga chuan engma ti tur inei lo chuan karam wana min ron zui ve mai don em ni alo ti a kapsanga chu avalom tak em
te reng mai irem ti pot chuan ati a Thangchhunga chuan ole tuk chuan ei khama karon som thladon chenia alo ti a kapsanga po phur takin an in lampan chuan a hota a tuk chuan te ai kham chuan Thangchhunga po in siamin rol thar kapsanga som tur chuan a chuak nga la kapsanga te in a thlen chuan kapsanga po lo in pe at to a ti chuan ram lampanin an pahnih chuan an kalta a an liam hnu lok chuan hne puya le do sanga po an thian pa te in lampan chuan an kala an thlen chuan do sanga chuan nunem khonge thian pa chunga hi om ati a thai ne mi chuan in lo thlen ma ni chin deuh lok khan chen om pa fa pa kap sanga nen ram laman in zui chuak ani kha ati a do sanga chuan ani mo ni zan lama kan lo soi lok lo bok nen vo in chu lui lama kan kal do ne moni le o kan lo ti dewa ma se poi lo chu ati a thai ne mi chuan awazia lo ve o an chua ma khan lo nang man ula thatur ania ati a ngur pui chuan fiam thu in ka u ai ka lo o ve mai do ne moni le ti in lo nui vur vura pi thai ne mi chuan nang tak hi chu o I kalve na chi po vani su iti om ang lau chin e mai alo ti ngal thwaya ne puya chuan mei chetan po kal om lo na chi ani chuang hlei nem I du phot chuan ron kal ve ro atia ngur pui chuan tak taka ka ti ve mai mai ni kha in lo man chau do nia o atia do sang ate pani po an chan pa ber ram lama chwa dai wangin anin lampan chuan an hota a ne puya chuan do sang hne na chan pa bera om lo ta ka chuan atle ro laya ka ishwai chin ro nga ka kan so mai do nem ni ati a do sang apon a chana sang chu hote I som nga lo lo ang ati a ro nga ka te in lam chu an pan le ta a an thlen chuan an chung kwa chuan an lo om kim thapa chutia an lal fapa le an khonbol upamin fapa an mu thut chuan an ham hain an hlau thong em maya ma se do sang chuan nui var varin ka panun lau om kan ni lavania min hlau su ati a chutia an mela an hlau thon mel lo lang ta chu anin thiam lo no le a ro nga ka pa nu na chu in thing har thuain iron langte no la min ti hlau thong mana lom mole enge in du te mial lo chura u alo ti thwaya ne puya chuan rawa hi vo in lamte enge tho don le ti in an zota ro nga ka pa chuan engem tho tur po nei lo he o len lai te lo ni bok nen in hi kan thom tha do ne moni kan lo ti dewa ati a do sang churon tong ve thungin engma ti tur em nei lo chuan ram chhuwa pa in lui lama min ron zui ve mai sela kan ti dewa kan ron pan chot mai chewani atia nu na chuan ani mo rem ti lo tur thu a om lawa nang ni berina in ron chhuai du phot chuan a tha alom in thian pa Thangchhunga hi avaron lang lo ve ati zom ngal zata do sang chuan anin kan zuk thlen main an chen om pa fapa kap sang anen ram lama an lo chuak manani ome ronga kalam chu hoin ronga iron kal ve man do nim atia ronga ka chuan mane kapa in remati phot chuan karon kal ve don nia atia ti chuan do sang ate pani chu an chuak zui nga la bung som pani na atop ta e